Hei ni 20 vawiin hi ni khat a nia vawiin chu hei sar naktuk hi a in display na tur kha buaipui mek a hei tah hian an pack vel a a buai khawp mai a tihian an han inbuaipui mek a hei pawh hi naktuk a participate tur ni awm tak a ni an rawn tel ve a a tha a e khai promote a ngai heng thei maw. Ihh bawm leh dynamo hmanga sangha hman hi nakin zela kan tu leh fa ten keini chuan kan man ngei ang mahse kan tu leh fate khan man tur an nei ve lo mai ang tih kha ngaihtuah reng chungin ti hian fishing hi an uar tulh tulh a ngai a ni chuvangin hei sar pawh inbuatsaih nasa khawp mai maw. Awle hei, tunah hian i Kolasib ah kan awm mek a, Stewards Dreamland ah hian nghakuai inchiahsiakna a vawi rukna atan awm leh dawn ta a ni. Hei hi trophy nia, hei hi nalh kan ti lutuk pakhatna lawmman lak tur a nia. Hemi bakah hian cheng singkhat leh sangkhat lawmman i a pawisa faiin an dawng dawn bawk a umm chuan pahnihna khan sanga pathumna in sang sang thum aw Kolasib eh chuan hei hi Kolasib District Angler Association in an organize a nia trophy hi an bei nalh khawp mai hei hi hawn a chak awm. Zanin ah umm naktuk a nghakuai chiahna hmun vel kan zuk en a hei trophy pawh mawi khawp mai a. Ahh Kawlsip mipui te ahh nghakuai uar deuh deuh ila hei ka t-shirt a inziak ang hian umm Mizo mipa in maw Mizo pa in lui dung leh ahh englo kan hrai ngai lo a ni bomb hmang ten dynamo hmang ten chuvang chuan nghakuai hi i intih hmuh hram hram ang u umm. Umm hei hi naktuk ah ka rawn hawn ang. Aw hei pakhat na ania hei second prize ania hei third prize ani aw aw chuan a sum ken tel hi a nei thluah thluah a ih naktuk lamah kan in hrilh dawn nia umm aw second prize in sanga ka nia chuan third prize in sang thum aw first first prize hian singkhat sangkhat a keng tel ani aw mi panga. Tarik ni hnih. Competition ni kha a ni a hei Stewart Dreamland maw chuan hetah anglers te an lo awm a hei bike em ei em ei lo mi lei hrih lo te a ni ang e a la hma a. Mi eng emaw zat chu an awm ve tawh tih hian an la tam chho zel tur ah a ngai la. A then an lo insiam mek a ti hian e khai lian deuh i man dawn nia hetah te pawh hmun rem lai lai hi an chuh zung zung mai. Pawh a in set up mek a ti hian. Lian deuh a man ang a man lian viau ang tawh a e kg thum kg li bawr vel chu an awm khan kan han thlawh kual dawn a ni mahnia ka sangha kuaina kha sawt lai saw a ni ta a lampang te pawh mi an awm a kan va thlawh chin ang a hei. Ah duaiin kan khua hian a zir em em bawk si lo va mihring hi kan tlem lutuk ang tih hi hlauhawm tlat mai a mahse kan tam huat ve tur a ngai la a chhang e a hei an lo chiah tan tawh a nih hi englo mi casting ami ah a tha e lian deuh aw bottom in man teuh dawn nia. Hei hi ka my dear a nih hi a hmel the tha nia han en ula ti hian Sir vawiina kan in chiah siakna tur ah hian sawi tur te a ni ngaw rawh ngaw rawh. One. Keini Kolasib District Angler Association ten tiang hun kan buatsaih leh thei hi kan lawm khawp mai a, hei mimal harsatna neuh neuh te pawh kan nei thin a, kei pawh nimin ah hna lamah Aizawl te kan chho a, hemi hun hman hman loh hlau hianin ka rawn let thla vawng vawng a ni a, vawiin hei tournament hlung tak kan siam leh dawn a, a hma khan RT huanah khan kan lo ti tawh bawk a, chutah pawh chuan tournament hlung tak kan siam tawh a, vawiin ni pawh hi hei ah organizer lamah chuan han tel mai ila I khakuai chiahna thlarau hian mi hi man tawh chuanin a nuam a, a chakawm thin bawk a. Chuan hetiang pawh hi promote zel kan tum a. Mizoram lui dung te a chhiat tak em avang hianin i Mizo te pawh kan thang harh a ngai a. Tianga sangha man dan thianghlima i tournament kan buatsaih chhan pawh hi competition kan buatsaih thin chhan te pawh hi tianga sangha man dan thianghlim kan promote theihna tura ti kan ni ber tih kha kan sawi tel duh ni e ka lawm e. Competitor an awm ve nual tawh a hei bottom he lampang chu bottom vek bottom tih ila ih Assam lampanga kan hriat thiam dan tur chuan casting long casting kan tih ang ho kha maw a ni ta a chuan he lampangah hian an kal leng. Pahnihna dah lut chiah e. Chuan hei hi prize pakhatna pahnihna pathumna a nalh ngang mai a lo awm a chuan hetah Sarkespara dawr a lo siam a tihian a in display a rod chi hrang hrang a awm a a rod te hi eng eng nge chu kan sawi lovang hei a in display a. a awm ve nual a ni lukhum te chuan reels keeping net te landing net chuan chi hrang hrang hook te chuan hei ih a bawm sangha kuai hook bawm ang chi te kha tin hei spring feeder bell engkim hi a awm a theih vek a ni eng a ni hi tah hian a awm a han kawm ve teng sawi duh te a ni em sir. Aw hei a vawiin chu lawmawm khawp mai kan ahh pawl ti mai ila Kolasib District Anglers Association te pawh hma kan sawn ve zel a hei kan hmuh ang hian rod and reels te hi tunlai khawvelah chuan eh hman tam a ni thin a a chhan chu a chhan tam tak a awm a sangha hi ih a chei a cheih ngai te a lian deuh kan hman phei chuan kan han. eh a sap tawng tai khan an fight vel a tikhan kan chei chau ta a eh tichuanin a tawpah an chauh hnuah kan awlsam te in kan hnuk chhuak mai a ni mau ah chuan ka theih ve lo va eh mau ah chuanin hian kan han englo a phih chhuah pawp a ngai a a huk pawh hman len a ngai a ni keini ah chuan ril ah chuanin ril te nena kan tih chuan huk pawh hi ih 14 15 a tawk viau a mau kan hman erawh chuan 18 19 20 chho a ngai a a awh pawp a ih a sangha chawp a pawn lama vawrh chhuah pawp theih tur khawp a ih fei leh tha kha hman a ngai a ni enge tunlai tawngkam takin dead lift dead lift thuai thuai kha a ngai ta a nih chu chuvang chuan mau te pawh a bung duh em em a. Tiang chuanin tunlaiah chuanin hei tunah hian 50 percent za 50 vel hi chuanin ih. Rod and reels hi kan hmang tawh a ni. Aw hei kan prize money te pawh sang chho zel zel a mi inphal te zarah eh tichuanin ah mi inphal tia ka han sawi tak ah chuan ka han sawi tlang law lawng a dil neitute hi eh Diakawn phei a awm Pu Hlira shopping neitute an ni a amah Pu Hlira pawh hi a rawn thleng tep ang a tichuan hei phal takin an dil hi min hman tir a ni a. Tichuan hei hi tum rukna a ni a, an dil ah bik hian tum khatna a ni a, experience engmah sawi tur an la nei lova, vawi hnih an vawi khat experience na tur a ni a. An tawn hriat atang ten eh tih zel tlak a ni dawn em tih te hi eh an inkhap ngei dawn a, tichuanin eh he hetiang a nih te chuan kan ti zel ang tih an tih chuan helai hmun hi angling spot ah kan eh kan siam theih kan inring a, chutiang khawp a mi inphal an ni tih kha kan han tarlang duh a, lawmthu kan han sawi mawlh mawlh a ni. Man teuh turin vawiina englo lo kal zawng zawng duhsakna ka hlan e. Tah hian ka bulah an D_F_D_O pu ruat fel a awm a ani hian eng eng emaw ah scholarship in a intihsiak an buatsaih chungchang velah te leh eh engling chungchang ah te sawi duh ang ang te ih ah rilru awm awm sawi turin sawm tawp ang. Ah rei lo te englo sawi ang a hei scholarship district hi. Ahh water water body resource hi kan nei tha em em a serlui tuirial reservoir tha tak tak kan nei a tin chumi piah lamah tlawng lui te kan nei bawk a leh Mizoram district ah chuan dil kan neih tamna ber dil a ka sawi sual ka ring lo a chutlai karah hei Engling society association te Kolasib ai Pukesh Para te kaihhruaina hnuaiah an lo awm a hei hi a lawmawm tak zet a ahh tin hei tun ang laiah chuan illegal fishing kan tih mai ahh kan lui dung nungcha ti che reuh thei zawnga ahh dynamo te aw dan phal loh khang ang zawng zawng ang chi ah tih rem tum nana chuan heng sports fishing kan tih mai a kuai chiah tih te hi hma lak theihna ah kawng pakhat chu niin ka hria a heng a hei vawiin ni ah te pawh heti zat mai ah nghakuai chiah lama tui hetlai ah kan lo awm hi a lawmawm ka tiin ah Kolasib district tan pawh hmasawn na nasa tak a niin ka hria. Pawm va va mai. Hei pawh ngan chiah ve a nih hi a hmingin hetah sawtah pawh sawn a awk tlat chaw lian dawn tlat per nalh mai. Thianpa erawh kha ti hniam hlek. A pahnihin a tang a. Nuam ang. Man tha e. Sawmi te sawn an lo man leh a ding lampang ding lampang hlir in an la man tlat mai vawiin chu vei lampang hi tan lak a ngai helam hi an la ngil tlat mai. Saw lampangah sawn man lian a hemi ah hian man lian khawp mai chu pakhat na te a ni thei mai ang em aw tih kha kan lo en dawn nia kan lo thlir dawn nia aw ka mutna hi nuam khawp mai Maldives a mu ang mu vang vang ang ka ni. Ka phone off nghal e. This one first catch. First catch. Man leh ta e saw saw a rawn thleng hma bawk a man thei khawp mai saw a size chu inang vel a nih hmel ang chin mi nen khan te zet khat bawr vel chu a ni e. Aw he lamah Bilkhawthlir lama kan hotute rawn thleng tlat mai mahse vawiin chu kal khalh tun nghah tlat a aw hei aw hei kan lawm an tur te hi hei in hawn thei dawn em Bilkhawthlir lamah hian an hawn ve ziah mai a vawiin hi eng nge maw kan en dawn ni mahse rawn tlai tlat mai a. Tihian ruah a sur ta buan buan a ni e maw hei sur ta buan buan mai ngaihthlak khawp mai tihian midang te pawh an rawn kal belh zel a a chiah tawh te pawh tihian a then chu an rawn chawl ve a hei kan receptionist te kan veng nula te pawh an tak mai receptionist te kha kha a ni e ruah sur a hei an rawn chawl lut dawn ngaihna awm lo what the two anglers must be tiang tur pawh a ni aw anglers dik tak char char. Kal sawn lo reng reng. Ruah sur ta buan buan mai sia hei tih ngaihna vak pawh a awm lo tah te pawh an lo awm a thu te chu an la thu nual tho a hei tah hian dawr a awm a dawr hi thingpui nen ni lo a ni maw a pawi lo. An rawn la leh dawn a. Awle awle awle. Saw anglers dik tak te chu maw an la thu ngar ngar saw ruah surin engmah awmzia a nei lo. Kha kha a ni tur a ni. Anglers dik tak kan ni e. Sangha kuai chiah beidawng. Zani sam ngaiin maw ka ti dawn. Sangha kuai chiah beidawng pahnih an nih hmel a saw. Zathum. Singthum sang ruk zathum a ni dawn ta maw. Bawk sia. Chuan hei tuna kan awmna kan committee mek a ni. Committee mek a hei tah hian lawm a thlir vang vang thei hei. A chen theih. Pasal a awk a engtianga lian nge en ang. Khatiang vel kha awm khat khat se boruak kha nuam ve a. Tam dil ah pawh khan KV kua leh tih kha pawh kha chuan khawl khawp mai. Khai chhuak dawn. Beisei anga pha lo a nih hi a. Umm an tawh e tha e hei boss hian man ta hlauh mai pakhat na tur a ni maithei ni. Aaa lian lutuk sumsi nih hi sumsi sumsi. Hei a lian e a lian e a lian e ngaw rawh ngaw rawh sar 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 put na suh put na suh net a ngai. Lian tha e. Ai i suak loh. Ai en ang en ang umm bau Congratulations boss. Thank you, thank you. Hei ti hian kan sangha kuai inchhe siak chu kan zo tawh a prize an sem dawn hei an sangha man theuh te an rawn keng khawm a an sangha man theuh te an rawn keng khawm a ti hian kan englo ul dawn a ni ah kan buk chhin anga tah sum si man An sangha man theuh te an rawn keng a an buk chin anga hei hi a neitu pa a dil neitu a nia. Tikhan kan hre vek thei lovin hei hi lucky draw tan kan rawn chhawp chhuak dawn a, kan hriat chauh angin vawiin hi Chuma hruai ang deuhin kan duh a tam kan hman thei lo tih kan inhria a, chuvang chuanin dil neitute hi an inthlahrung ve khawp mai a, kan rilru dam nan hei hi kan lo sponsor ve leh ange an tia lucky draw tan cheng 30 man mi pathum mi vanneiin an dawng dawn a ni, chu chu lucky draw hei hi tawh berah kan keng a. Amaherawh chu vawiin a rawn tel kan lo pawt vawiin a rawn tel haw tawh te kan lo pawt fuh tel a nih chuan a dang kan pawt leh zel ang. Helai a awm chauh in an dawng thei dawn a ni. A haw tawh kha chuan an dawng thei dawn lo a ni. Chuan helai ka hmai kan dah leng e. Pakhatna pakhatna. Heu a la nung a nih kha. 1.025 Kg khat leh 1 point Johnson a keimah ka ni lo maw? Hei Johnson a zawk a mi. Zero phawt rawh zero phawt rawh. 1.025 ania hei hi 1.11. 1.0 1.110 a ni a ni kha. Point 965. Point 965. Ala tling lo. Point 965. Point 965. Point 965. Bawr vel kan lo mai maw? Khawnge midang an awm tawh lo mi? Point 730. Kunal Joy. Maw? Kunal Joy. Kunal Joy. Sepui ke. Point 730. Point 73. Team ina kan man chu buk zel tur. Team am lo. Point 635. Iming. Le soi kim à? Point 635. La lian zawk. La mu so kha anh ma thim lo. Point 785. Le zuo ma. Wow! Midang rawn buk tir teh, midang rawn buk tir teh nang chu a chiat na ang zing ai nia. Team, team a ti kal chi lo. Coach, coach ka new players. Coach, coach ten ti ve ni na. 555 point 555. Gideon Lalremruata. Ruala ruala. 1.080. 1.080. Kha chu sar nia kha chu. Nan sangalian tunge la nei le. Pakhat na pakhat na. Pakhat na. Pakhat na. Pahnih na pahnih na pakhat na. A chiang e a chiang e a bang tawh lo. 0.705. 0.705. Dama. Dama lo awm em? Lian a lo awm em? A hlawm a hlawmin an buk dawn. Kg hriat kg kha hriat ve nan buk ve hrim hrim. Ngai. 1.190. Aw kha kha chu a hlawm a mi a a dangah dah. 1.590. Roshan. Khawnge nichina rawn buk hmasa ber kha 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 hlawm chuan a man hnem ber ang. Aw hmar chu nen tum hmar pawh kha. Hmarkhawlian kan lo ni maw kan sangha kha a vaiin kan va buk duh ve aw Hmarkhawlian lam englar kha in man zawng zawng kha helai hian a zawng zawng chuan kan buk thei lo anga chu chu thenkhat haw tawh te pawh kan awm ngei dawn a. 3.460. Aw, 3.460. An tha hle mai. Hei pawh hi display vek a ni. Aw. Kan khua hi nuam lo deuh a tih chauh a ni e. Thusawi chauhna hun a ni lo va, chuvang chuanin lawm an sem lamah kan lut chho nghal ang aw. Aw, tikhanin kan record tute khanin pakhatna, pahnihna, pathumna kha han Pu Lira te chhungkua chuan kan lawmthu kan sawi a. He lamah hian an awm a, tichuan kan be lawk ang aw. Vawiina kan intihzirna lawmman zawng zawng hi an rawn tum vek a ni. Tichuanin kan sawi loh theih loh, he lamah ka hnung lamah hian Pu John Kima a awm a, ani hi Mizoram Angling Association a President a ni a, ama amah rawn zui tur hian mi panga he lamah hian an awm bawk a, an chungah hian kan lawm em em a, kut beng bawk ang aw. Chuan khaw hrang hrang A kawnpui te ka hriat theih chinah Varkhaw lian te hmun hrang hrang atangin kan kal khawm a, hmun hla tak tak atangin zing dar hniah te an tho a ni. Chutiang chuanin helai hmunah hian kan intihsiak buatsaih te min lo hlut chak a, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. A tawp berah chuan kan vai chungah hian lawmthu kan sawi duh a, vawiin a rawn tel zawng zawng chungah lawmthu kan sawi duh a, man that chang te, man chhiat chang te a awm thin a, sangha chu. An vir hun te, vir loh hun te a awm thin a, khangah khan hrethiam takin vawiin pawh phun nawi lovin kan thu ngar ngar a, a hun hun tawp thlengin min telpui avangin lawmthu kan sawi tak deuh deuh a ni. Tichuan lawmthu sawina tur kha thil tam tak a awm ang, he intihsiak hlawhtling theihna tura Pakhatna, pahnihna, pathumna ti phal lo kha hemi khakuai hrui hi an dawng dawn a, tichuan hei hi lucky draw kan pawt dawn a, a vannei pathum in rod and reel thar hlauh an dawng dawn a ni. Chuan kan phuang thei tawh emaw e lawmman min sem sak tu tur hianin pakhatna min sem aw helai trophy lian deuh hi aw. A man zat hi kg khat leh gram 110 a ni a, Pu Hlira kan sawm a hlan turin. Aw, pakhatna chu Lalmuansanga. Consolation hmain lucky draw pakhatin a dawng phawt ang aw. Amah heta awm loh chuan A dang kan pawt liam. Helai mi chauh hian kan dawng thei maw? Sa sa te khan se le. Aizawl atanga rawn Mani pawilo lo. 61. 61. Awm lo. Awm lo awm lo. Awm lo awm lo. Awm lo awm lo. Hria lo awm lo. 1 2 3. Awm lo. Hot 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 hot. Hot hot. Awm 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 awm. Ani khan vawiinah sum si ban a ni. Aw. Mi rawt pawh man hnem khawp mai. Consolation prize dawng turin i sawm ang. Doctor Zoan tunah a lo hlan maw? Sir zawngin aw sir. David David kan awm em? Awm lo. Awm lo. Awm lo. A ti tha. Awm lo vek. Aizawl tangin consolation prize dawng turin lo kal a ni. Hman lo bawk em? Tichuan Lel Engkima. Kunal Joy. Consolation panga lo. Consolation. Pakhatna pahnihna ni phak lo a ai hniam tlat ho an nih kha aw. Pakhatna ni chu consolation kan duh lo. Chuan ngaw aw tih kang phak ang aw. Tih pakhat in dawng tawh a tunah lucky draw dawng tur kan pawt leh ang. Sawmpanga. Tichuanin consolation prize dawng tur pakhat lal duh awm a. Hei pu Hira te hianin man theuh ila an duh a, cheng nuai khat man mahni lawkah ngun tang chen vel an chhuah a, amaherawhchu hei vawiin chu khuain a zir lo bawk nen sangha kan man tha lutuk lo tih kan hre vek a, amaherawhchu helai hmunah hianin I buatsaih leh zel te pawh an la duh mai thei a, chung hunah te pawh chuan rawn tel leh theih turin kan sawm chu a ni. Awle, tunah pawh hei hi Bilkhawthlir Fishing Club Bilkhawthlir Fishing Club a Chairman, Chairman ni lai a ni. Awle, hei dawng ang aw. Cheng sang thum man Rotten Reels dawng tur chu 113 na ni a. Tunah Pu Jackie-a kan sawm ang a. Tunge ni hming kha? Ah Stephen maw? Awle, tunah hian Rock leh Reel ah a ni vawiin nia keimah takin helai sangha manna lo kal a, a kil leh zelah pawh Rock hmanga hemi sangha hi man chhunzawm zel turin he thil hi kan han hlan ang e. Vawiina kan nghakuai competition a chu kan zo tawh a tikhan vai khan kan rawn ti lang thei lo a a chuan chu ruahte sur a kal te harsa kan thei chhun ang chu kan rawn ti lang a chuan hei zan lamah anglers te A bikin KDAA te chawi khawmna kan han buatsaih a, tlai chawhlui kan kil ho dawn a ti hian thla mi rawn thawhpui te sar lawm zuala te an sawm te a, hei nula fel tak pawn mi rawn tawi awm a vawiin chu nuam khawp mai hetah sar a lo awm a, puar deuh ni ei dawn nia sar. Ei phawt mai ang. Dispo cup hi lo la ve la. Dispo cup hi. Hei mai mai hi lo hring dun Tui tui lo theih lo ang chi kha ania. Tui lo theih lo ang chi kha maw. Tui dawn lutuk tui dawn lutuk. Sar ei teuh rawh aw. Umm ei teuh dawn. Kan kan belh dawn ni.